rau thlain channel ngai thatu zong song te chunga lom thu kan soya khongai taka like le subscribe min ti sak theu turin kan yen bok a cheu COVID-19 hrilen laya kan hostela an quarantine zingami boral ta tha athang kumkal ta khan ramtina COVID-19 kha alar maya Mizoram cha unilovin khovel zong songa COVID-19 nande in tha azarani kha COVID-19 veite chu damdo ina te enkol thin ni ma se chu nat na chu an midang kai chong zelin ramtina apungta maya chutia alo puntak ma chuan damdo in chawa enkol theini ta heklo zirna in hostel le sikul khengin COVID veite anda ta hloma tamtak enkol dam ni ma se tamtak chuan sikulina te hostel then khata te an thi pha ani kha ni le tha in herliam zela COVID-19 po in zialam apanta ka chuan mun then khata sarkar in school kai theina order te chu aron chua kan school po in zirna chunzom tur chuan thu an lo chua polsom exam tur kani awangin hostela chuan kalutta ani COVID-19 are deuh chi ani awangin hostel lut po feichia pakwa chia kan ni mipa hi engza chia nge an ni ka hello kan hostel le kan school hi in hnaitea om ani nikhat chu kan sikul bang kan hostel room kan valut chu kan room chu meikhu in alo khat vek maya meikhu lo lu na tur om chu kan zonga ma se kan hulo meikhu chuan tur chuan kan room tuk verte chu kan hong veka reilova meikhu po atham ral ta vek ti tu che sang sang kan ti hnu chuan lekha te zir tanin reitak kan zir hnu chuan kan wardenin chei hun ti in aron ava chei tur chuan dining room lampan chuan kan kalta a cho kan ei mek lai chuan hostela room pakhata chuan dokan in hnukri chu kan hreta mei kan warden chuan in kim lo ami tunge chei tura lo kal lo ti in pakhatte te chuan min han chiar hloma hostela om mi pakwa chia kan ni si ma se mi soma min chuata zel mai amak ve khop mai a han chiar nona a topa chuan a chiar dikta kan warden chuan a cho ei lai chu du tokin room pakhata thom omna lampan chuan akalta a room avalu chuan room chung chu a in da ngai chuan engma dang lam om lo chuan alo om thaveka kan warden po chu lo let le in cho chu ai thale a cho te kan ei kham hnu chuan keini po kan room lampan chuan kan kalta ani lekha te zir le in zandar kwa ani chuan light te offin kan muta ani zandar khat vela chuan kan rooma tu emo vei thom chuan miti hara tos lai chuan ka han en kwala engma ka hmutak lova chuan kamule tamaya nikhat kan sikul kal hlan chuan kan rooma mihring ni om tak vei thom chu classroom atang chuan kan hria dokan le chair in hnukri chu kan hretel bok kan warden chuan sikul kal lo annom emoni ti in chu thomom na lampan chuan akala amun na fa khen chuan thom kan hretna room ero chu tala in a in kaltlat boxi tuk vera dakin chung lam a han bia parda chu a in zar thapa wangin engma la chu a puthei si lo kan warden chu class a chuan lo lut le in room cha bi chu la in tala chu a honga kong khara hong don chu a hong thei ta reng lo mai a chung lama chuan a in kalkat boxi lo let le in kan warden chuan ka hne na in thian te class kal lo an omem ni min han ti a ke chuan kan vain kan kal vek ti in kalo changa kan warden chuan kan principal hne na chuan a soi tangot maya kan principal nen chuan hostel room lampan chuan an kalta ani room an vakhen chuan tala chu hong ma se kong khar chu an hong thei ta hau lo mai makti tak chung chuan an phun sep sepa chuta a chung lama tang chuan kong khar chu alo ri thut maya an ni po an phu hle mai kong khar chu ama in alo in hong tam maya an pahi chuan lut ngalin a hma kan hu ang chu kan warden le kan principal te po chuan an hu ve tamai kan room chung chu meikhu in alo khat le vek ani ome tuk verte chu hongin reilova meikhu po chu a chuak vek room atanga an chuak che ti in teacher pakhat lo phei an to ka principal chuan mi lo chuak I hmuem ti in han zota kan sar chuan tuma lo chuak a hmu lo thu chuan a han chang ve maya makati hmel khop mai
Peng thil nge ni reng reng in va phok mel ve a han ti chuan an thil mu le hriat te chu an soya ama po chuan mak chu ati ve hle ani. Peng tin nge niang tian soi ho nu chuan kan principal chuan hostela ho hi khil lem lo ila kan khil chuan an hlawanga tuma anum lo palang atingota kan sar chuan quarantine ho an chua nu khan he thil hi a tan ani a han ke le a kan principal chuan enge I soi zia a han ti chuan kan sar chuan sar mi an quarantine lai khan kan hostela quarantine zinga tang hian thipo anum ve alom keibo in voi khat chu thom ka hria a ka ve en thina ma se engma ka hungai lo atia kan warden chuan sar hetianga a reng chuan naupang ho tan a thadona mi khan hi thathum vel chu anom na tur kan ngai to mai dona mi ati chuan kan principal chuan an hriat lo chuan threlawangin ve hlom phot mai te se ati le ta mai ani kan class bang kan thian za ho chu ni danga kan ti ang thu chuan lekha chu kan zir le ta hloma kan cook avan har deuh awangin hemitlai chu chopo kan ei har ve deuh hlek ani khwa thim ti chuan kan warden chuan chu ei tur chuan min lo ko le hloma kan vai chuan kan chhuaka a hnung bera ka kal ani ka zuna chuak ti in bathroom lampan chuan ka tlan pheita a bathroom ka lu rual chuan kawngkhar chu apon lama tang chuan alo in kal tamai kan warden chuan ka then ta hne na chuan in vakim lo ve khoya nge moi ati a alo kal reng kha an lo ti ve maya kan warden chuan ka va zonga nge ti in kan room lampan chuan alo kala ka hming lam chuan moi tia min ko lai chuan bathroom kong khar chu ari dot dot maya kan warden po rang tak chuan bathroom lampan chuan alo kala rang taka lo hungin engtin nge khata I thei min ti a ke chuan madam zun tura bathroom ka lu khan bathroom chu pon lama tangin alo in kala kong khar bula hiam tu emo ding ka mutlata ka biak la in min chang si lo hong ro ka ti le a hong du chuang lo a chhunga hian katang ta reng mai ani ka thian ten min fiama ka ngai lom ka ti zom zata kan warden chuan engpo ni se cho kan va ei ve photang I thian te point an ei mek a han ti a dining room lampan chuan kan kalta ani dining room kan lut don chia ti chuan bathroom kong khar chu na tak chuan alo in khar thuta kan pahi chuan dingin kan in ena chuta bathroom kong khar bul athim lai china chuan tu emo ding chu kan muta warden chuan a rala tang chuan tunge ini a han ti chuan changmi alo chuan adin na atanga athim zual lampanin abo ta dei mai ke chuan tunge ni ta angle tu nang to a ka han ti chuan kan warden chuan kan musuala ni ang kalro cho ei ve phot me yang ati a cho chu kan ve ei ta ani cho kan ei kham nu chuan kan ruma lutin kan hadam nu in le kha chu kan zir le ta hloma zanda ko vel alo ni chuan muttuma kan boi mek lai chuan kan rum chung nge ya chuan thom dang lam tak mei kan thria a chu kan thom hret chu mei chetap ri ni om tak ani kan rum chu alua khat veka reilowa me khu chu lo zam lutin kan rum chu alua khat vek bok ke ni po hlau tak le tap zoi zoi chung chuan tlan chuana tur zong chuan kan phi ta ruai maya kong khar khoya nge aum ti po kan hre thei ta lo to slide ti en kan tum la in a eng thei si lo chuta kan warden chu kan hostel omna lampan chuan alo tlan pheya ma se a hon thei ta klowa chuan kan warden chuan principal chu phone in kan principal chuan engtin ma anum lowang ti in alo chang tamaya kan warden chuan mi pa warden chu phone le in kan sar chuan ole min lo hak lok ru hostela mi pa ho ka lo hruai anga kan lo ka lang ati a reilo te hnuwa kan sar te chu lo kalin kan sar chuan kong khar a han soi chuan a in hong le tamaya kan warden chuan mak chu ati khop mai rang takin room a chuan lo lutin min lo thamwan hloma kan room like po chu apa ngai chuan alo eng le tamaya me khu po pakhat ma awm to lo hosteler mi pakozi nga chuan mi pahni chu ni kho helovin an lo om chu ni in rang tak chuan an zon chuaka reito an boy som nu chuan an lo har chuak le ta ani rang tak chuan kan hostel chu kan chhuwa sana ara tang chuan kan han ena chu mi room a chuan meichhia pahnih hi room chhunga chuan an veiton ta sek maya enzui ta lo chuan boys hostel lama chuan kan in son ta ani
atop ta.